How long will I love you? Bung som ni le pakhat na. Christmas chulim takin abula ka mga chutiangin kumthar po ani ero chu hlim tak angin langma se amel ngai amel le vungvung thin chu ka muruveka inge angai tuang o tin ke inzot thina ama po ka zot zau ma se min chang lovin alu athing ringut thin thung ka zot luizel du big lo a zel dan tur hi angai to ve anga shom atiang ti ka lawani abula hian mel lim the ang berin ka zia ka lim thau bok ka fuya ka mangai thu ka hril cham chi thin chu ba ka amalam hun chu ngai to avak bok lo turin ka hril ve bok thin school tran alo hun le don ta abula kham lo viau ma ila duty nei ka ni thata wangin ka phesan le ri angai don ani ni din zantin de thoa an ina kan thin ni ma ila re em chu kalariak big lo nu pa kan da ni tlat si lova ka phesan huna chuan ka ngai le pek kho bang chu kar le khian ka phei ngai to a ti a ka hril chuan min in ringa engma soi lo a then arim le ringot palang ti hlau de chuan ka han nuya ka vrei le top na ka ron ho le thwaenga kan in am le cher don nia ka ti le chuan a moi phun chuan in thenang aron ti ta a kanui maya fiam thu hian han soi le vai te ka phuar hlom chianga tuipuya ka pai de yang che ka tia kanui pa sanga ani ro chu anui ve mi alo in thenang ka ti chu ka nei theilo ang che ati le a athil soi chu ka hreswal ani ringin ngun takin ke na thu tak je thian min lo in le runa kanui mel po are yang chu min nei lo po in ka nei thawang che ka ti ve thunga athil soi ka hria du to lo wang chuan ama po chu ke en du to lo thil dang dai soin ka phul hluta st de chanchin chu ka hrila an omna nom ziale un man dan an na tho sang te chu soin ka ti chiama ama ero chu ke en du mi alo ka ho nuwa ero athil soi chu ka ngai to ro thung a tong rik theilo wang mai yan emni min thena du ni ani chuan karem ti hau lawang tong ri theilo ti awang maya in then chu ka du hau lo a chan hi ka chana ka inda chin chuan shom chu ka ti ve thawanga ma se in then nan em chuan ka mang lawang ka pheidon sana ka vakale ro chuan min hmulu lovin ruma a in kal khum tatlat maya kan ko thin kong khar chu ke king demon lo hong te khongain mu chika dunia mo lo hong sham te ti in ka nge na tongka in min chang theilo ma se ka tong ri a hre theya adu phot chuan min hon sak thei ti ka hria ma se alo hong du chuang lo anu chuan ka bana min ron pota din hnuai lama min chuk thak puin sitting room a min kalpuya abula min thutirin a dan hi ka hre thiam che alo nimin pia khan kan bula po suya in ne du lo thu le thin che du thu suya makan tia chan kan zola in min chana tum box ji lo dan hi kan hre thiam bik lo ani ti sara achung te bula po lo soi to ni chu inge chan nyang o adam that lo na hian ama ril rulama hu an nei ani lo mo tuna la min mudu lo ta tlat chu ni sia inge chan nyang o ka va hre thiam lo em inge chan nyang le ka ti sapa deimna room lam chu ka mel chawa anu chuan ka hre thiam bik cha lo hre thiam sham ro a ril ru boy wang ani ka ring ma son mo ve box sia apa nen po hian kan fui ve na sa ma se hlim mel phe na hian hlim lo ruk na a tlat thina ni atile dap ni e amel ngai amel vung thin kha chu ka mu ve thin nge yelom min then alo tum ru reng ti na ani nge yang hei wang hian in nei lam po kha alo sui chuak du me alo ani mai thengem min then atum chan hi midang alo nei ru reng em ni atong rik theilo wang nge midang a nei ru nge a che swal na lama hian in so kholovin apui mo lai alo so pui de em ni zo tuna takhi chuan ngai tha ringot thei ani mi alo ania in ti boy noi mai min mu du box si lo wang chuan ka ho ma a ma se phone lama tan kala thunga atira chuan min chang du hau lova
ma se ka beidon du big lo wang chuan a pick up du ve ta chawa ka then don lo ti le ka mangai ring don ti chu war zet hian ka hrila eng ang po in ngai se pui ka ti lo ka mangaya ka then don lo ani top mai atong rik thei lo hi chuan lama a mang ani chuan enga ma ka ngai lo ma se abula ero ka soi ri kher chuang lo ka phei a hun to miao si a ka insiam tapawa ka insiam pe vek nuwa ero chuan an ina ka peng le shama mo biak shim shim ka du ani alo ngei boka ma se ka biak fal thein a du hau lo ani chu an ina ka lut min lo thlek zuka an nulam ero chu ka tan chuan lung tum biak ang chawani chu mai ba ka ama en kultura nurse an lak thar te fil et mai over le sam tan toy mer te po chu ka biak a phal lo ke chuan thata ka lo en kultura biak ka tum mai ania ka biak thei turin a tir du me alawani chu hetianga hian ka thin thei tur angai ani mai thei ma se a hre swalani athil tor hi kalat ton velo thilani awangin aril ru tak ka hria thiam pui phavelova ma se a shomang ti chu ka ring shomati lai taka kalsan chu ka tum big baulo skula chuan chanchin minzot ve sap sap loma mi te phei chuan minzot uluk big khopa kei po chuan zep nei lo chuan thilom dan dik tak chu ka hrel ve maya ngoi ringin uluk zet hian alo ngai thla a ka soi zo chuan ani chu avazia lo em ma se thil thalam chau be se photang o adam chho zelanga a o po anei le tur anga yang chuti huna chuan ti a min nemin anui pa sanga a buai thlak lai ber chu ke hian thendu me lo ma ila ama zok hian min kalsan hlo chuan ti thei awang don e mani kati sapa kado khan chu mi lo chuan ke en ngara hi ka ngai to du mi lo ni ma se ka ngai to an aron zelani ani po chuan ni ve thei tho mai ma se a thalo lam chu ngai to lo photla heti cheni lo twar to a chuti mai chuan a kalsan bik lawang che atile sep sepa ST thak tu kati mai kabula min nem turin ST omlo ma se mi te hi aril ru angetin a puitling rewa thilthleng hi positive song hian a thlir thiam phian boka abial pa ne na anin then po khan KI kha chuan atwar thiam reng ani ama nem tu kha tuna chuan nem ngai ka ni vele tamaya hi hringnun inlum let tan chu ani taksia chun lama ka phone call min chang kha ta chu wang chuan zan lama ka khol tlang puya chu po chu a pick up thadu lo vel thin voi ni voi thum a ring kuit vek nuwa min chang ve rak thin chu po ati fu deuh tumin demonan phone a chan du lo changin anu in min ron chang ve zau zawa ti ngai na tak po an shibik lo anu hena chuan ka beidon don lo thu le kalsan ka tum ngai lo thu ka hril ve fawa a hrisel na chung chang po ka zot tel zia pok ka beidong tur ani lo ti in fui so ma ila a chang chuan ka thil be se hi ze nei lo le beidon thak ni in ka hrideu thu thin hetia a ringa kein ani hi ka be se tlat chuan thil ze nei mi alawa ngak ve tlat ang kani don sia ani tan po nakina nin mai ni na chen kala nge yang tuna po hian kani to mai theibok ma se puile khata hetianga a thut hi shathiam har ve emani hetia tlat chan hi dik takin min hril tal se abula chuan inkil toi tur ani lo asin January thla chu aral ve thwai maya hlimero ka hlim shan lo khop mai Valentine's Day lo thleng thwai tur chu ko hu phurani mi te chuan hlip takin an ko puite nen an mang le nge yanga ko ot om mange kai nga na pala hian min bele du lo emo anianga variang don tak ma se chutiang lam chungai twa thui du lovin karil ru la peng tur ti tur ka dap tawata shria ti te ina po kaleng vele to a apa po lo omin alo harfin ve kara makkatir viau mai Christmas don khan ka tlo zok ringot kha ania shria ti naw de pani thuam na leina tur kha ka pe ve shama demonan karil ru alwa ni lutuka alo je swal ve buk nen khan tun tuma hi chuan kan in atanga ka ken phei
kanu le pa in an chung ko tan leo in thon in chung khur bung rual le thom no ka pe ve thung ani chumi pa chuan piliani in entir na tura ka pa in min pai le ke po in ka da shan sak chu ka petel boka piliani lom zakpa box si le lom wang lung che mel chu mu shom ka ti shan lo lom thu min shil mula mela tang chuan a lom zia ka mu ke po ka lom mi lom mel mu hi anuam em asin an pa chuan a lom viau rualin a za thlak hi ka tingoi ngoi keima hi ka inza puani ka thiam lo ra chwa leo ni sia no puile fanau ti wap theilek lovin ka du na lama katlana an har sat na le shom na en kanin pa berle anin nga na ber tur si hi naw pang ber chetin ka che a aza thlak ka tin ka in chir tak mewani lo di vet lok thunga limril ru takin ka honga pa ber in mu chuak chu kalom zualani ani ber a in mu chua chuan an chung khur po anuam sot to anga hriati po in class thul anei to lawanga thatakin lekha po azir thei to nge yang chu ka do sak viawani Valentine's Day a mu turin day mona chu thil ka thona alo du kherlo mai thei ti po ka ngai to athawa ma se chumi wang ero chuan ka thon lo chuang lo ka ti thei tok le ka ti tura ka ngai tlatani ka phone boka ase min chang du lo ka tong angai thlak du lo po in phone hi chu a pick up vetal se ka ti thin inum dani ka shi thiam lo mai kalan phone a ron ti chuan ria thiam lo vak tur om hleinem a in thlashungin min thena tuma ke in ka wan tlat thunga ti in ka chang maya anila chuan ava makdon ve in ni lamtin lo suirik na sak to kalo ring sin ti in kalo be ve chindo nim niang ate zui zata angai kher po in ka ring lo a mun omini boka lo tlo ngun de ure chu ka ti khop mai ka ron to phak ve to ri si lova ka tia ani po chuan ole ka mani chuan ka to ve ring lom ma se ti pui hi a har riau a room lama hian a om tamin midang zar hi angai theite chiam lova anu min shil dan ania aron tilea ani hi depression a neina sa ni lo mo le ama chawa a in khung na sa chuan ngai to alo tur hi lo ngai to in shom ti deuin alo ring theitlat mai kala chulo beng khona lo hri chiang tur chuan ka cha le tangota ni shom le kum shom chu ani chiang lom beidong mai lo tur chuan ka in fui char chara ke le zel ka beidon chuan kan ma athim don lutuk achang chuan ka in ngai to lungpuama ka mitui ron tle zoi boka rilu ipik takin zan hun ka mang thina ka beidong dona ka hriat chuan ka tong trai top zia ka tong trai la hi achang phei chuan amu mal lo thei khop mai ma se hei ba khiti thei ka nei chuang box si lova ka thla thlam phal lo ani naw pangan exam zawa diktak chuan ho phei po ka chak ran to lo ama beidong du lo ma ila min mu du lo chung mu lu tlat tum kha ka in thlashung ve ani zak ve thei thau ka ni box si a zana te hi lo pian pui lo talila st po chuan a thei to gin mi ron fui ve na sa a beidong mai lo tur le a ang anga hre thiama en liam mai turin min ron shila ma se har ka ti ka mangai si amia ang mai le min ho em ang maya a tlat chu atwar tu tan chuan shom du deuh mai sin soi mai hi chu a ul sama ma se ataka che chwa hi chu a har tel si chu ani hi min ner nan ani ka ring ama enkol tu nurse chu mu adua ka mit nge in a room lama a ko chho po chu ka mu fo mai chua chapa phone ava biak ka tum chang hian nurse nu chuan min lo chang thinin deimon an suitur a hril thin ani nge yang ngei rong lam leka min ron chan a ching reu maya chuta message ngei tak hian min ron zui zau bok ron kal to su midang ka nei to indu to na nei ve ta che mi ai ni lo kha ka nar che ti hi hre thiam ro ril runa tak chungin ka delete ngal sia ril runa theile zak thei ka ni ve a ama kal san se min ti wanga min ron thon chu ani nge yelom ma se hetiang lo deuh tal hian ron ziak ve se min du lo ro ani po in atong kam moi hnai ve deuh hi chu a ve a
ka phone chuan thu ka type ve mula kal san don lo che ma se min mudu lova min bedu lo tak tak ani chuan ka ron tum lui to bik lowang I chung te po ka za ve lom ka hmangai na chi hian min tur lui thin wang ania ka thiam lo ani chuan midangi nei thu ero hi chu ron soi du su ka oi chuang lo ka ron kal lo ani poin ka thla thlam ta chi ti na ani lowanga ka hmangai lo ta chi ti na po ani hek lowang in pe hun ka lo hwak zok mai don ani kan ennon lia tha ka ti hnuwa ka thon ve ta chawa ni ka thutluk na hi a thaberin adik ber lo mai thei ma se tuna tan chuan hei hi kan mamoni in kan hritlat hrithiam takin hun thol ka peru ani maya zarbuai tum lovin midang ka nei san don ti na ani lo a in pe hun ka hak mai zok ani thulo mam le mak deuh mai ka hre mai kalan mi te nen an in du ton thu min hril chuan ka khek roi lo chu ani mak ka tia kalom puya zona ero arun in pang o zial tup mai ka du dan nge in abul te atangin min hril ta dapa theira ta arun pheya ka in lo a mi te lo pen zana tang khan mai kala chuan alo du tan dai to ni in mak ka ti zia chu a in thup thei hi ka ti tak zet ani kalom pui le mai che mi te po kalom pui tho in me don rewi a filasin iti fu ngotang ka di barbar renga kalom pui zia chu ka thup thei lo ka mela po alang chuak bekang chu nangma berin min du lo ta ka chuan ti in ati lai mek chuan chu tiang soi chuak su a thing to lutuk mi te phei chuan a hret tur hi ani lo top mai kop mai suang che tin ka han vo ngal saka ani la chuan deimon nen hian in ti har mel si ati khal cheu ka lo tum mai sin alo ti lia kaming phar kwal na samai chuti chen chu in local to mo iwa in se thei tak mi te po achak lo ngotang min hril po tum lo ka ti mar ani ero chuan hrithiam ro hril che hu phur ve lom azak ve boka alo ti ve thunga ke ro chuan tran ngal lur su hinin nei huna phei chuan ingam don lo chiang hle mai thai boi don lu tuk ka ti a ka nui vak paka chanchin lo mom lam ka hria chu a tha ke jong ka hlim thuta ka hlim lo le thuta ka chunga thil thleng hi ka pom thiam mai lo zongin ti thei ka nei box si lo mi te hlim na hian hlim puila a tha bible thu kan ti dik ti na ani mai nizana ka in bwal tlai wang deuh nge ni ka jing tho chu ka tho nuam chia lo jing dang chu ka ang lo chiang ti ka hria ma se nga pak ngai du lovin ka che thowa school po ka kal ma se chu hulama ero chuan ko sikin min ron tham era kalu ana tluk boka na pang zirtir pa nen chuan anuam fashion lo khop mai office ka lu chu mi te in min lo mu ve le chuan i khwa se ka ni kha ti in dam doi aban wata min lo pengal wat boka ka nial bik lo last period ka nei to lo wang chuan ho dai tur min ti po chuan nial tu bik lovin ka ho ta dai boka in ka thlen ve le ka monghal wanga ka taksa chu ana thuma kalu na tluk po chu a hei pa boka shom takani kamu hil theilawa miniro kamingam lo zanre ei tur po ko bua sai pe lova kamu chor ani ber chu mi te le rin puin ron kala ka tho chuak pe mi ulova anni po chuan tholo turin min ti a ei tur ero min siam sak thunga anma ni za wangin tlem chu ka ei ve rin chani aron chuk tel ve boka rei tak pon omlo re apui ka ngai lo te min zot ve luama borok in thla hun lai ani wang ani ang dam lo po anum ve no ni in mi te chuan a soya tlemin ka ngai a thadeu du lo te ma ila school chu ka chol lo thei si lova ka ril ru chuan no pang zir tur le test tur ka pek te chu ka ngai to a ril ru a shom du khop mai ka pa te puin min run biakin ka nuam sam lo ani ti chuan hria a min run ngai to khop mai a in thup ka tum biang na in ka o atangin an lo hri lo thei lo ani ka ngai to om lo thu chu ka hril ve nge ya ma se min ngai to angotang ti chu ka hre ve tat thung mi te nen kan in po zwal to awangin min ron ngai to in aron peng zia
hria ti te pawh a beng var reuh khawp mai a school bang a rawn peng ve rova awm erawh awm reilo rinpui pawh a rawn dak ve zia a ani phei chuan minriah pui a tum viau thin mahse a ngaihlo thu ka hril a aw chho leh nge thin ka damlo atanga zanlina a lo nih meuh chuan thil ka ei tha lo nen ka chau ve reuh khawp mai a ka ei chhun lah ka luak chhuak zel bawk nen naktuk lam chuin entir ka ngai ani ka pa te pawh lo phen tum khamaw mi te lo lenga towel te tuiluma che hu in a sora chu chuan ka taksa chu mi min hru zoi zoia ka in bual thei si lova hi ka mamo ani min hruk zo chuan ka zang ve deuh hokin ka hria lawm thu chu ka hril ngal molmola kawngkhar a rawn ri karkara chhawn turin mi te chu room atangin a chhuak tawata ke pawh chu khumah chuan mai miching wangwangin kanu tu rawn phoi huna kan awm dan tur chu ka mit thla china lung leia min chuk pui lo pawhin min hruai haw ngein ka ring ka pa in min hmuh huna keimah maya heta ka torh chu a phal dawn lo tih ka hresa reng mai a pawi pawh ka ti chiah lo mahni chawa awma damlo zung a buai thlakin a zawng chang thlak lo khawp mai min en reng tu awma ka hriat awang chuan ka han menga deimona hmel chiang taka ka hmuh chuan oi thei lovin ka mit chu ka han khap fak a ama ngei nuih sak pa hian engei lo ti a tin ozang khai theiang ber chuan ka bia a mahse ka aw chu a tham deuh tlat thil ke that lo wang le ka chau deuh wang pawh ani mahna ani erawh chuan min en renga chuta a kut lum thar chuan ka hmai chu rawn chul ta a mit menga min khawngai na le min thlak hlel na awm chu ka hmuh sual emaw ka ti hial mai inga tingi a rawn lan tlat in then a duh ta lo tin a em ni a pui khi ti tak zet ani mawi phuna a rawn ti chhuat taka chuan ka mit tui chu a rawn tling ngal kolkola a chan chu a hmela chuan in chhirna leh pawi tihna ka chhiar thei tlat si ani ka mit tui ka bek ton a luang thla chu dim te a min hruk sak pa chuan naktuka doctor kan pananga idam vat mayang ati le a awm dan le chezia chuan min ti lung che tlata ka mit tui chu alo hnai zel mai a hnu dewa mi te room a rawn luh chuan ka mit tui pawh a hul ve tawh a deimona erawh chuan a kut chu a la sun duh chuang lo mi te chuan thingpui a rawn siam sak anih hmel a nui hmel atang chuan thil awm zia a rawn hresa ani tih ka hre ka hrilh vek taka lawm baka mai kala hnen atang puin a hre nual bawk ang chu min mamawh vak hmel lo em mai nui chunga ati chuan ka ner deuh saka a chhuak zui le tamai bawka deimon hnenah chuan thingpui kha in rawh a dai mai ang ka ti a ani erawh chuan ka hmai chu a chula chuta idam ve le min nei du angem a rawn ti tamai ke in chho renga damlo chauh laia hetiang soi chu ama hi a rin tlak ngut angem kanin biak hnun ber tuma a thil soi nen kha chuan a vein ang si lo em min nei turin a in pei tawh rengem itel lo chuan aizawl a phei ka tum tawh ho lo ania thutak zeta ati le chuan kadam lo wang maiin min hnem nan chu tiang thu soi su lo ti ve thunga tuna hi chuan engthil ma ka pui sa tawh lo ibula om ka duh ber tawh a ka bula om reng turin ka duh bawk che dam chung rei lo te a hian ibula om lo ka hlau ber tawh a rawn ti le dawh a a hmui phun chu ka hre sual em ni o ka ti hial ani deimona a ria ve dawn awangin mi te chuan mutna tur a siam saka keipuin mi te chu riak turin ka sawm ve ngal zai bawk a chan chu nula in a tlangwal ria ve ringot mai chu mi in an hre thiam lo ang ti ka hlau ani ani phei chu ka bial pal ani zuia min chhiat a ol zual bik deimona chuan soisel lo mahse ka bul hnai a mut chu a lo in ringril ve chuan ka ring ngota a mutna tur lam pawh chu a pan har khawp mai ka bulah thuin ka kut chu a chilh renga a chang le a hmui bula la chhovin a han fawp le zauh bawka tawng erawh a tawng lo thung zanah chuan ka mu tha lem lo na in mi pahnih te chu tihar ka hlo si awang chuan thawm siam duh lovin ka mu tlok tloka hriawm ka tih tawpa chauh ka chi sawn thin khua chu var thuai se ka ti tak zet
kapa te an ron phei dawn boka min ngai to a min duat tu te bula om chu ka chak to ani in entir turin lungleya kan choka daimon an akar kha ron king hlau maya a motor pakhat zok thar ero kha chu a che swal pui kha ani sia a soidanin a khal du to ri lo ani ome engki ma min buai puya tong lamai ro keima ka tong char char thung min en tu chuan tun lai nat na atimaya damdoi min cho chewa chuta kar khat nuwa iron kal le don nia min ti le a lung nur zetin ka chwa ta kha karin dan chuan uluk takin min chekanga test chi sang sanga ti pokang chumi result a zir chuan damdoi min cho chau kalo ring ve ania aruk tak chuan kalunga oi lo kher mai deimona chu damdoi lein atlan kwal zer zera kein motora kalo ngak thung ka tong na sa a ka chaw ngoi ngoi in ka sha ba ka kal kwal ve buk nen ka thu hle hle ringot to damdoi leizo nu chuan changle e tur eng molein akal le zuka chumi nuwa chuan kan hole tawang wanga konga po chuan ka tong pe lo kanu te pon ron thleng har lova ka tum nimya lovin ka han mudun thut chu kalung a chetlata ka mitui po ron tlingin kanu min biang na po chang theilo chuan ka in ni ta hlop hlop maya kanu chuan min kwa wata chutiangin ka pa po in an bula han om le theimeu chuan puitling zia puthi a lo harani om hi kalo dam lo kher bok nen kadam lo tan chuan damdoi thatak an ni tak zet mai atu ka khosik a han re ngal pang maya doctor damdoi min cho po chu voi ni chau ke e manani chu ka tha ngal maka kanu ero chuan e chhun som turin min ti a ma se ka zom chuang lo ve tlat doctor kha ka ring fashion lo po ani ma na le kadam chaklu tuk chu rin pui rin chani le mi te in min fiama damdoi mum lian alo thling ta boka ti in deimona hriat phak si lo hian min fiama chang le tong rimya lo poin ati dam thei chenia tong rik thei po hi eng wala lo ni chuang lo ni hi antia a chang le tong ai chuan che zia apoi mo zo kolom ma se chengel ngul e nui do box si lo chuta ala tong thei lo zuya antia an nui tha loma a chanchin an soiber deimona la chu an soi ang tak takin angoi ngul ring bai box chi nen an swal hlum tak tak ani chanle ngai na shek lo le sei fe in le ka chwa kum vak hlom ringata shati papu in min ron kan ve te miala aron in thlashung khop maya ma se kanuin alo be sok soka shati pa ani ti ka shil nuwa ero chuan ka pa in ati ti pui ta thunga anti ti tui ve boka adu aya re leng ve nge yang chu ka pa hi chuan ti pui tur a mu fu to hi chuan du aya re hi a kom zia an man mongem ti lampi angai to thleng ve to ngai lo kan het point min ron kan ve nge ya alomum ka ti roalin za thlak ka ti deu tho kadam thave viau to box sia school kala zuam lo deu chau mai ni to a ka in thlashung ru khop mai kadam thachak viau mai po hi kanu te khangai wanga ka pu lo theilo an ron phei nuwa ka thachak em sia kar khat zit min ompuya shati te ina po lengin choya an lo som ve nge ya deimona nen po min som tel tho ma se kan ti hau tak don lu tukin ga sha a kan pani chuan kan ei ve talo baka deimona nuam ati lawang ti ka hlawani kanu ti ho phei nuwa po ani chuan ho atum ve haulo kadam to a ho to ro kati point alu athinga itel lo chuan phei ka tum lo ga ti to kha ti in min chang maya thudanga soilo ti ngai na tak po ka shebik lo khop mai adu chenchin ong ve ro se ti ringotila school en kol tur aneya a thla thlam ring chu a fu lawang baka nula tlangwal kan ni a ri aduna moilo rin pui alo om rim chang hlau zoka chuti ni lo phei se chuan mi in min soi viau tong min soi po ni sia om viau sia anu te biak ringot la chu a fu berangem engtin nge ka vasoi chuanang ko ho te u wa ti donem ni atopa mai kala ka ba bele taringota anila chuan school lam chungai to apui du su
che suala tang khan in lama tangin engkima buai pui mai thin aron ti ve maya chuta induan na hunin nei ani mai lom thadeu khan omro ma se ramrikan lamiro khachungai to alo ula tina ron nui hok hoka biak man omlo te ania kau ho chu khoilam khoya ma chuak ngai lo school ka kal hlanin ina lo oma tlai bana in ka thlen hi chuan eitur min lo chhop zia ka chet ve phal lovin rong a bol thin ma se ka pui ja tho kanu te ho atanga kar khazet aliam le nu po chuan ho tum mel apu chuang lo atongan sha theidon lo wange ni phone call adong ngai lova khoi ero khoi ve zo zo thung si te point fanu du omzet an nei to a mail chu apa chia chi ani mai ma se angawin achum reu sia alom om top thung a thalak hi min ron thon deuh chen renga min ron o thik ka ti mai chutianga soipo chuan ron nui war warin adikalom kan fa hi chuan in fa chu aron ngam na sedon sia chuwang chuan an kuma in thlau lutuk lo nan ti ve thwai thwai ru aron ti zur zur thin ke ro chuan nang beri om lo chuan tunge min din puyang in lo ho huna chau kan tiang kan ti ma i du le ron ho thwai ula ka ti thunga ni e tuna hi chuan kan pani in ka ra hi chuan buaina om to lo ani la in kadam chian huna nga ka kadam thave to in school po ka kal le to ania soilangin minnur angin langlo ma se hetia om tlat chan hi minnur na ka ngai kanin ngak ri ve to thowa puipo ka ti chuang lo ma se a soi chwa hun ka ngak ve ani har sakna alo thlen po a malampan sham sham te hi an chak bik wang ani lo an chawa an tlu ve thin thawasin ma se tluklen tum lovin an thole mai thin zo kani